จิใบเลเวกุเลเม็กซิโกรามาโคปะคาตาจวนรูบัลโตเดชุงกัวเฮียอันโอมาอันนูปาจวนฟ้าปะคาเจ้าอันเนวังจวนอันฟันุเนชุนชูอันดัวตินอันมังเลนีจุงขัดชูรูบัลโตเดนาจวนอันเลยบันนาเดจูปุยซาเชิงตูรินอันเลวกลารูบัลโตเดนาจวนการขัดเจ้าหุ่นกันเปียงเจกันหุ่นเดียมช่วงปุยซาฮีมินเปลวันนี้ไว้จวนอินเตอิทิลเนจงติฮีอาวายินอีบ้าอายากันหลักสักเวกโดนเจนีตีอินอันรอนวาวตาอารูบัลโตจูอัลลาวทงอินอามังอังเอมาอันเนี่ยนาจวนคงไอยินมินชิทยามชามจูขักขัดเจ้าดัลหุ่นมินไปชามจูจะไม่ช่วงจวนที่ด่านตัวกันแล้วไงตัวเงี้ยยังอันที่เลโบจวนจูไม่ได้จวนคงไอนาเรียงอันเนลาวารูบัลโตเนี่ยนาจวนการขัดเจ้าหุ่นอันเนทูจูสวยนุ่นเลยอินจะมีช่วงอภิลวันนี้ไว้จวนอันสวยงจวนอันที่เงี้ยดูถูอินอันวาวจุยเลตะบุกันนี้จะมีจงจางจูอันปุยเนี่ยนะอันสวยจวนอันปุยโบจูอามังบุกจวนอาลมังอังเวียงฮัลมารูบัลโตเนี่ยนาจวนเองที่มีกันที่ตากังปุยซาจูเองที่มีไงตัวอีตุ่มตีอินหาอาลาวโจตารูบัลโตจวนที่ด่านตัวกระชิบเบกลาวันนี้มาเซกงกันไงตัวเงี้ยจูอ่างายลมที่อินเบดงตะกินอันปุยเนี่ยนาจวนอาสวยาที่จวนอันความมีหลังวัลอุปโตตักเขาจะตั้งไม่เนี่ยนาจวนอวกาศตาอันเนี่ยนาจวนคงไอตะกินกะเลยบากระจุนนันอีปุยสามินปุกที่ชามตีกะเลยบากระจุนลาวันนี้จวนกันช่วงกว่าอินกันนินเลเราตีกันจานไม่โดนนี่คงไอยินมินปุยชามโรอารังที่อังเบลาจุเลวัดเจกระดุมโดนเนียอาทิตาออริลิโอจวนรูบัลโตเทนาจวนอิเลบาจูกรุลสักังเจมาเซียอัลโลนงดจวนกัดิเทโดนลาวาที่เลงมณีพูดเลดเวกันในโดนนี่อีฟันุเมลชัดักไม่จูนุปุยามินในเดรูอาลาวติตามายาจูทูจูฮันเชียจวนรูบัลโตจวนสวยไม่ดูระอาเชลาวาอาฟันุเลจูหลังวัลอุปโตตักไม่ออริลิโอจูอินในตุรังเดจวนหันจวงตัวเวียเชนาอาฟันุจวนอาดูโดนเหล่าเดจูอาเชจียงซาอามาโบจวนเขาจะเลี้ยมาเซออริโลจูมากบาตันไอเอ็มบีกลาวันนี้อเมโรจูอันดินมุนอาเชียมาวังจวนดูทั้งเทดินมุนาอดิงเชลาวาลุงไงตะกินอินาจวนอาหงตาอาฟันุเนี่ยนาจะมีจงจังหันสวยโบจูอาเชียตากเซตันนี้จะมีลายจวนการเมนจูอาเป็นตนาเอามลาจวนอาบาจวนเจ้ากาจังจวนอารอนเกาตาการเมนจูกุมสมนิมีเจ้าอาลานีอาบาอินอารอนเกาดานาจังจวนที่ดิบเราเองมันนี่เอาเงี้ยนี่เดียจูอาชิตยามเวียงาลาเจ้าป้าจวนรูบัลโตเลอนุปุยลุยใจเดจูชุดลูนินอันปันเหจวนอันลุงไงดูเลมายารูบัลโตจวนเปปาราเบงจังอันเลบาอันรอนเดียลนาเลขาจูหันเชียร์นุ่นเลอินอาจิลูฮาลุตุกจูหันทเลฮัลไม่ชีนาอันปุยลุยใจปวดจูอาบังเบกจวงลาวาอันนูปาจวนอัตัวมาจูหันินเนมาหันินฟุยตูปวดจูอันจวงลาวาการมินิปวดจูรังตะกินเจ้าก้าจวนเลวกัลเวียงฮาลินอันุเลบาเกียงจวนอารอนชูเวตาอันุเลบาจวนอันเนนาจวนเอ็มมาละสวยเหล่ามาเซอันเมลจังจวนเทลดิกเหล่าเอ็งมันนี่เอาเงี้ยนี่เดียจูอันนี้ปวดจวนอาชิตยามเวียงฮาลานี่ดังอาคาจวนอันชุงกัวอันนมเฮาโดเรียงจวนอันตีฮาวาอันนุยดาร์ไม่ชิงคาอันนี้ดุนจุมาเอโรเฮจวนอันนุเลบาจูอันทุตะกินอันเมลจังจวนลุงไงนะเอ็งมุตักอันนี้เดียจูอาเชียเทเรียงไม่นี่รูบัลโตเลลุยใจจวนกุมนี้กัลตาคานซุ่มโดนบุลชันนันทีอินเบงโลนะอันลาอเมโรจูอันซุ่มโดนจูอันเบเซียงตักจวนอาลลูกเลี้ยมเสียลาวาเบงโลนปวดจูอันรุลเลเทตลาวากุมขัดอาลเลี้ยมเลี้ยงนัวเมอเพจวนอันโลนรุลตูจูอาปุงนาซาเอ็มโตมายาอันนูบาจวนติงไงนัทลูดอันเชเสียลาวาจุดยังจูอันเด่นหุนอันนิลาจวนเบนกลามาจังจวนอันเหล่าโทนังเงจวนอันป่วยสบาจูอันรอนชิงตังเงปกันเงรูบัลโตจวนอาฟันูการเมนเนนาจวนที่ลมเจียจูอันสวยจันตาการเมนจวนอันมุลิบาเดจูอันเอ็นโทนินอันเนนาจวนเอ็งจะเจียงเงกันรูดูจูนิเรียงที่อินอาโจตาลุยใจจวนเอ็งมาสวยเทลาวาอามิตุจูอัดละเรียงวตา
Roberto chuan afanuk nena chuan an Leiba an Rulh ngai za chu han zoi ta a chu vele chuan Carmen chu ding hluain engtin mu engtin nge chu tiang zat kar khat chungin kan Rulh zo thei ta kang alo ti a Roberto chuan an reng alum chu wang chuan inu nen hiang kan lungai em ani hi tuna hiam poisa engma nei kan nei silawa ma se Leiba chu kan Rulh ani silau chuan an suyang khan kanin le lo ti hi min lak sange ngei do na ko thlera kan ria mai angai don ti na ne chu ti in arun chei chuak ta a Carmen chuan ani chuan engtin nge kan ti ta kang alo ti le wata Luisa chuan mitui la tling pam chung chuan Carmen nena chuan Aurelio cheu lo chu tu ma be sei tur kan nei lawani ati chuak ta a Carmen po chuan Aurelio chu alo she ve em a ama chu tlangwal hausa tak ma se upato tak le uikom em ma ni ma chial tak ani ti te mi ten an sui chang ten alo she thoi ve deu to a Aurelio Mendoza chu khuwa chuan mi hausa ber ani ti chu mi zong te chuan an she veka anu le pa ten an bora chan nuwa chuan a ma chang tua an chung kwa in an lo in ro chun ram zau tak mai te chung le pa zong te po chu ama ko da chuan a fai ta veka chu tiang kho pa hausa ani nuwa po chuan apam hamin ala du am em renga ama aya re the jok te thil hlu nei te chu a poi samang chuan ti luina a lak sang mai te a ching em a chu wang chuan mi te chuan hausa hle ma che pasala tan te makpa tan te an it lawa kum somli ani thleng po chuan nupui nei lovin ala tareng ani Carmen chuan anu le ba nena chuan ani le Aurelio chuan engwanga kan Leiba chu min Rulh sak tum nge ani reng ti in azota a chuta chuan she dak chungin Roberto chuan Aurelio nena anin mo thu te Aurelio chuan an Leiba Rulh sak atum thu te le ma se chumi aya chuan afanu Carmen chu nupuya nei adu thu asoidan zong te chu Carmen nena chuan asoi ve ta veka Athusha chuan Carmen chu athung na salutuka anu le pa chu ahan entona anu le pa la chuan amida po chuan an lo mel ngam to lawa kanu kapa kan Leiba kan Rulh nan chu langwal upato tak kum somlimi nupui po mo zau lo chu pasala nei turin min du amo ti ina azota a Roberto le Luisa chuan an fanu chu chan dan tur po an shilawa an pane chuan nuai lama an mel lok reng ota Carmen chu aril ro na lutuka athinarim em boka anu le ba nena chuan kanu kapa kongdang a ngang lavim ni sopa chu pasala nei chu ka du lawani atita a Roberto le Luisa chuan Carmen chu Silvia an hantung ya na a Carmen dan chuan pumthia mai the chi ani biak chi lawa Roberto chuan kafanu hetiang he ka du dan ani biak lawa chin ma se ti dan dang ka shi thlot chi lawani inu nen hian no lui che kan tum lawa Roberto hi pasala inei don lawa ani chuan benglam chu rong ka le in kanin hi min run lak sak do mai do nani atita a Carmen chu angoi renga an chauka anu in tu kin le tlai tina anei tur asiam thin mun te chu ahan ena thut khom na bin dana furniture ri do tak an chung ku ahlim taka an thut khom thin mun te chu han en le in anu le pa ten an mangai zia te atana an thei to ban chwa thin te chu angai twa chuang boka anu le pa chuan mi hausa ni lo ma se amamo engkim an ngai twa saka anena chuan tun anga thil khir khan dak mai chu ti turin an la phut ngai reng lo boka chuwang chuan anu le pa chu asia thiam ve anga in ashita a chu langwal upato tak ngai na tom lo em mai chu pasala nei she hle ma se an chung kwa ahum him nan anin le lo te chan him ani theinan chuan pasala nei mai chu adu ta a anu le pa nena chuan ole a tha e Aurelio chu kanei do nia atita a chuda chuan Roberto le Luisa chu an thuta huaya amero chu anni bo chuan an fanu Carmen ni an langai le an thlak le em mabak em tak ne chu tlangwal upato tak mai ne na hanhlan chu an ril ru dam lavin an she ngoi ve thawani
chumi hnuah chuan Carmen chu a pindana lutin a khuma chuan a thuwa a ngai tuan a se em a hma huna tana ti tum le ruwa hmanna alo nei ve te a chuang tuan a zong zong te pawh chu a tham ral ta vek maiin a hria a ma se anu Leiba chu a hmanga em awang te anin le lo hum him a du wang chuan a ti tur dik tak angai tlat bok si ni anin nei ni tur alo thlen chuan Carmen chuan anu Leiba te ti lungai a du lawa wang chuan lim hmel a pului sham a anin nei na tur hmun chu San Mateo khua a biakin pakhata chuan ni in mi tlem te chau an chuma chu Carmen ni du dan ani wang ani lawa Ojilua chu mi ui kom tak mi dang tan in cheng so ngai reng lo ani wang chuan anin nei ni a tangyal po chuan in chen so tam chu a hlau lu tuka chu wang chuan chung ko tlem te angai pui mo zual bek chau chu anin nei na sia pui tur le lom pui tur chuan a chuma Luisa in ni thum lai mai uluk em a kor fual var moi tak mai a thui sang ngei mai chu karmai chuan in belin ama chu nula mel tha le hleitling tak mai alo ni sa bok nen chu mau kor var moi tak mai ne na anin thuam hnuwa phe chuan a mel thana le a pian na la te chu aron lang sar zual he ni anin nei na hmun tur biakin chunga chuan Carmen chu apa Roberto chuan aron kai lu ta Carmen chu ain chum thei thlor lawa alunga awang chuan ami tu chu atla zoi reng maya chu Roberto phu chuan alo mu ve thawa wang chuan arilu chu a sheum ta ka zeta afanu chu an Leiba Rulh nana an han hlan tamai chu ain thiam lo ta ka zeta ni Ojilo ero chuan an pui mel thatak alam pana lokal chu munom ti le lung oi takin alo thlir dau ve thunga poisa tam tak ane wang chuan mi thil nei adu jong to phot chu a poisa mang chuan ale the zel tlata Carmen ni nen chuan pastor ma chuan ding dunin thudiam te chu an han cham dun ta a Carmen chuan pastor ren choi tura ashilanga piang chu soi ve vek ma se aril bu chung rel taka changin asoi mi alawa lo thei lawa wang chau zokin ati tur chu ati ve jengot ani in nei lom na ti an zo hnuwa chuan Carmen chuan Ojilo chu a in lian em aya chuan a zui lut ve ta a chu in chu an thla tu te changa an lo in ro chun tu in lian le ro pui tak zau em mai ani a chunga chuan pintan tam tak a uma an nu patan chuan a lianin a zau ma a an lua siang lawa pintan tam tak phe chu enga tan ma an hmang lawa an da ruak jingot ani chu in lian le ro pui em aya chuan cheng ma se Carmen chuan ama chu ruak huai mai in ain sia a anu Leiba anga em a anin jim te ma se lim le thamuang taka a chen thina chu ala thlahlel lu tuka ma se tuna chuan du thlang thei din hmuna ading lawa an chung kwa a hum him nan chu tianga ati chu angai miao chi ani Ojilo chuan anu pui Carmen chu ain nyal pui ngai shan lawa haupo a hau ngai chuang bok lawa amai ro chu an ri theina wang chuan Carmen chu ain niam ja te chu lantirin ani na le din hun te chu a sia non tir fo thina Carmen chuan engkim mai chu ngoi rengin atwara Pasal mi zia chu alo sia sa tu tho ani wang chuan thil mak ta kanga pu angai lem lawa amai ro chu shi oma atiru thin em a Pasal Ojilo chuan anupui anin ang chuan aza ngai lawa e chiam tu le anupui adu ati thei anga chau angai ni in ain she thin ani asum do na lama athopui te anina anlo len lu chang te bo chuan Ojilo chuan Carmen chu an ke anga chuan lo om ve reng turin alo shil lok thina Carmen chuan engma ti tu te soi tu te nei ve lem lo ma se a Pasalin ti tura shilang chuan a thian te an lo len chung jong chuan ngoi rengin an chira chuan alo thu ve reng chela chu mai bo chu ani lawa Ojilo chuan kung engkima chuan ama chu thunun fai vek chu atuma athum no hak tur te a in che dan tur te thleng bo chuan adu dan chu a shil thlap chela Carmen chuan engma soi buai lovin a Pasalin adwang chuan atimai chela Ojilo chu me sia thiam na nei lo le mikhir zen mai ani boka wang chuan bon lama angkal chwa don te bo chuan adu huna chat zel
Carmen chu alo in pe man thlap zel angai thin bawk ani mi te hmuah chuan nupa in koprim le in hmangai tak ang chuan an lang ve na a an na taka chuan Carmen chu an nupa nuna chuan a hlim hlol lova a chan chu ama chuan Ojilio chu hmangai sa a anei lo wang chau ani lova Ojilio an ama abiak thin dan te ngoi reng chung bua ama chu an hnuai chia tlan dan atang ti le an khumi te min hmu amoya nupuya anei ve sakli amai chau ani ti te chu alan tir ring awang chuan in chunga hman ruwa pakhat ve anga chau chuan Carmen chu an ngai lo thei lova chuwang chuan a Pasal in chung ro puile zau ema chuan a thla amuang thei mut lovani chung thil zong po chu Carmen chuan ngoi ringin atwar thei zela tum khat chu chulni ni in anuna nuai chian le diriam na atona sadber ni turani ti reng Carmen chuan a shelong bik lova a Pasal Ojilio chuan chumdo na lama thopui mi poimo tak sam matiwa khochung mi tile an kho chen vela mi te chu an mani mai ba ka an chung kwa chen chuan asum khoma chumi tura dan chuan Carmen chu ni lai mai na sa takin alo in bua sai loka a Pasal chuan soi sel tur anei mi alo nan ti in a the tu pa chua in chung vel de chu alo ti fa ya chu ba ka ama pui tu mi engmo za tinen chuan dukan te an lo rim fel sa dia ama bo chu chumi nia chuan anal the ang ber chuan ain che ya thil engkim mai chu adu danang tham vek ani lawani vai chuan a Pasal swale khirdang mai Ojilio chuan a an khumin adiriam na sale viau don te chu a shilok sa vek ani an mi khwate ho bo chu ron thleng ve tanin dukan ang kela an ti hawa wain te an ina atira chuan thil pa ngai lo emma a thleng lova an hlim tlang em ri a engemaw chen hnuah chuan an mi khwal chinga pakhat chuan Carmen nena chuan khoi tangin ngi high school izir chua ti in aron zota a Carmen chuan chan tum chuan aka han ang jo mana ma se a Pasal Ojilio chuan lo sei khalin an mi khwal nena chuan ani hian chikula kal reng hleinem an chung kwa hi an re theilu tuka an ule pa te po in e tur an nei trok chawalum engtin nge chikulang kal tir thei te lulang ni tuna po ani hi nu puya kane chan chu an ule pa ten Leiba an nga lu tuka an Rulh thei che lawa ti chuang ka khunga ya ka Rulh saka an ne chuan lumana tan ani hi min peta thungani chutiang thel chu an laka tilawni elang chuan tuna te po hian ama kan pui nge po hian e tur engma nei lovin kothera abak vai vel mai don ani ti in an pui chan chen chu thamlo zetina asoita a aza ema wang chuan Carmen chuan hnuai lama amel tlok an mi khwal tela chuan makti mel takin ama chu an lo en ringa tuma chuan engma an soi chuak lova ajil runa in zak ma se thil thalo zok a thlen lo nan Carmen chu ain thupin a hlim lui shama anin leng ho hniana chuan oin te chu han chem kwa le ta a pon lang a hlim mel han putlui mai chu kumhni chunga alo zir to ani wang chuan atan chuan thil har salu tukpo ani chuang lawa ma se a thinlung chung rin ero chu ana in arum vong maya kumhni chunga a Pasal Ojilio an anwai chiana te adiriam na te chu atan chuan turzo juala ani to lawa ain khol khom na se to lutuka tuna chuan ajil runa chuan avor top a thleng to ni chumi zana chuan anin leng te an thin dar vek nuwa chuan Carmen chuan ama chau chuan chauka chuan thleng te chu asil faya thleng asil pa chuan thil tam tak angai twana chuan alo langa a Pasalin a chung khum dan te an mi khwal ho ma a zak taka asiam wang te chuan ajil runa in ain sum thei tabik lawa te chuan na sa takin ain ngai twa ta a kumhni chung a Pasal Ojilio kianga chunga ajil runa na alo khol khom do te chu dona chuan atam to lutuka avor top a thleng ta a chuwang chuan chulai muna salang maya umreng chu atum talawa thutlung na asiam ta a chulkar thum alo liam le nuwa chuan nikha chu a Pasal na thok tura akal chwa vele chuan a chut khe chu ala chwa ka chuta chuan anu lepa ina tanga athil chom ve zong te chu ada tha a chuba ka a Pasal Ojilio an poisa thil le na apek thin
mang zo lawa alo khol khom ve te chu ala chua ka uluk takin sut khe sa chuan ada lu boka a Pasal akal bong nuwa chuan ani po chuan chu in lian le zau tak mai chu a chua san ta a kir le ngai to lo turin malam apan san ta ni san matio khomong lama chuan in lua tur chu han jong ve ta a pui za tlem the chau ane wang chuan pindan zau tak lua the ni in an chelawa chu wang chuan pindan chim te alwa ngam to ka chuan a ve ta a alwa man po atlom boka in chunga chuan bungrua te chiam a lawa amero chu a Pasal zual tak orilo in chung zawle ro pui em a lai a chuan chu pindan chim te a tak nuwa chuan a thla amuangin a hlim dai zo kani Pasal chen tu ni ma se tu na po kum som ni pa ni chau alani a chu wang chuan lekha zir zum le nge chu atum ta a ma se lekha zir tu chuan poisa angai nge do na chu wang chuan na tho tura ajong ma sa ta phota wages na wa nei thlang takin a mu da hlawa ti chuan restaurant na chuan ni le ngin hajim takin na thok ta a ni le nga chul mu mal nei lawa na a tho char awang chuan zana a in lua han hlen ve meu chuan a taksa te chu anana sa in a kham them chum to mai thin ani thlathum vel restaurant na chuan a in lo nu in admission tina dai poisa chu alo khol nga ve ta a ti chuan high school a chuan in jak rut veli in a the to bin lekha chu han zir tha vele ta a lekha jirna tan te e tu le nan te le in lua mana tan te poisa chu ala momo zel do na wang chuan sikul ban vele dora chuan in lo turin akal le ngal thina zan lai do ta ka chau ina chuan a hong ve man chau thina ma se ina a hlen vele chuan mu nga lovin lekha azir le chara a chang chuan a chau em awang chuan a khumbula chuan lekha azir lai te chu alo mu thlu a jingkara chuan ma taka tho le in lekha hanjir ma sale phota ti chuan sikula kala ban vele dora chuan na thokin akal zui le ngal thina chutiang chuan kum khat le a chan ve sikul akal le nuwa chuan high school chu that takin alo zir zo vele ta a certificate adon ni te chuan a him hle a tu man azirna dan chuan poisa an pelawa ama ina a tho chua liaw atanga rim taka injir chuak ani wan chuan atan chuan a hlu le zual hle ni high school azir zo nuwa po chuan university azir zum le ado wan chuan a poisa khol za tang chuan in admit le in lekha chu azir chun zum le ta zela tu ma azir na sen saute laudum saka ama chum tu tur anum chuan silawa wan chuan lekha zir chung chuan na tho chu alaban san the chuang lawa tlaya te zana te arim janang ang chuan lekha azir chung chuan ala in hlo pa zela the top a chuana zara le abedon du mi alawa wang chuan lekha zir hun te nei tlem hle ma se semester tina chuan an class a chuan ati thaber ni na ala hau char zelani azir lai puite chu nal tak karunin chein nuam ti takin class an kala amero chu karmeni ro chuan thum no leina tur puisa ani ngai lawa ma se athil ti tura chuan achianga chung thil te wang chuan aril ru ti hnual du ngai lawa athe tu ka chwa zela angai tuana chuan a Pasal swal tak orelio an mi khwal te jinga ati mol phaulai te zak taka achiam lai te chu alo lang non le thina chumi awang ringa po chuan theidop chu a hlolin na chan nge chu atum ru hle ni kumli chung zet mai hale rim taka athole nuwa chuan karmene chuan azir lai po chu alo zir zo vele don ta a azo ma chang chuan lo fam pakada chuan assistant na amu ve ta hlawa tuna chuan restaurant na ain lo angai tho don bik lawa anna atan tirni tang chuan karmene chuan a theidop chu in na chu a thong ngala ama roi tu lo yar po chuan karmene a chuan mina jong ten an ne zen lo theina danglam tak mi har sana sut kyan pui dan te mi thu soi mun takalo ngai thak saka anjil ro shi athiam pui alo ti pui dan te chu athiam hle ni ti alo shi ngala chumi wang jong po chuan karmene aroya wang chuan alo lungoi em ve ngala ni chumi kum October tha chuan
Carmen chuan azirla chu lozir chuak veli in hlutlin na ro pui tak alo chang ve ta a graduation day a chuan ticket pakhat chau aneya chume chu anu Luizai dan chuan ada a anu chu phone va bia in a chanchin te chu avasya tir ta a chu thu chu anu in alo sha chuan alum em a athum hnone that ber mai chu ronin belin graduation day afanu man pui tur chuan arun kala ve ta ni Carmen pa don Roberto ero chu kum khat kalta khan alo boral to wangin afanu hlotlin na chan chu a mo pui ve man talawa afanu ne chun an Leiba an Rulh theilawa wanga adu lo tak pasala ane tirawang khan a in thiam lovin arelo chu a she thei em a chu chuan a daksa bo chu ron ngong chho zelin natna ane tan ta a chume chu tuar chuak zo talovin a boral pui ta a afanu in hlotlin na achana wang chuan Luizai chu a hlim lutuka amitui atlareng maya Carmen po chuan chutiang din hun thleng thei tura thei do ba chua dan te zana chaw tak chunga lekha azirlai te dukan thapu nei lawa thingmanga siam dukan terep te maya lekha azir ve mel lai te restaurant na ha tak na atho wanga akinalu tuk zana amuthil thelo lai te chu angai twana chuan alo lang le wara tuna a thei do ba chuana wangle abe don du lawa wanga pathianin mal so ma hlotlin na alo janta ka wang chuan a hlim em awang chuan ani po chu loma wangin amitui atla reng mai ani midang hnuaya assistant na thoka kumhni lai mai a thove hnuwa chuan Carmen chuan ama pualin office a hong ve ta a chuda chuan a office a chuan a thu ve tarana a office chung chu pindan zawle zo pui tak lani ri lem lo ma se a chung a thil reng furniture tele bungro dang te po chu ama in adu dan ang thlapa ada ani wang chuan alung oin a hlim ve em a chutia lo yar pui hling alo ni ve ta ka chuan ama nga me chia annu le pa ten poisa awangi mo Leiba awangi mo a chan chu engpo ni se Pasal an nei Luihtir reng te tan chuan din ve sel chu atum ta a chutiang ang har sana tok te chu atira chuan an ron pen chuang mai ngam lawa amai ro chu zo in Carmen chan chen chu lo sia ama panchak em mi eng mo zat an lo ta a chumi te tan chuan Carmen chu huai sen takin adinga poisa pek tur nei tam lo ma se lotlin na an chan the nan an dik na chan vo an mu the nan thei to palo chua pui thina chumi te chuan lo shi dar ve zelin thlathum vel ain hon ve nuwa chuan ama ron pan tu mi engemaw zat an lo ve ta rengani na tho tur anga tak em awang chuan Carmen chuan ama chau chuan ati seng don lawani ti sha in lawyer jer chuak hlim hlol nula pakhat chu ama pui tur chuan arwai ve ta a chu nula po chu ama ang thawa har sana dam tak lo pal tlang tu le je theile har zada ka lawin jer chuak ve ani ti te an shan tak nuwa phe chuan a thei to ba supporta lotlin tir nge chu atuma chu nula po chu ama ang thawa mi tai ma le tumru ati apiang thei top chu ati thin mi aloni ve thawa wang chuan an pahnia an han tho dun nuwa phe chuan na tho sen lo englai po chuan an nei renga an na chu atam em rengani dan shimi nula an na thiam takle biak nuam em mai Carmen chan chen chu reilo te a chuan sammatio khwa chuan alolar ta em maya mi ten chumi chung chang khulai vela an soite chu abasal hlui orilio po chuan lo sheve in an pui hlui kha ani ti reng shelo chuan Carmen chu pan ve tumin office chu aron pan ta a tuna chuan Carmen ne na an ne la yang kha aloni to reng lawa atla cheto nge ni do ni a mel te chu apurin are the mel to hle ni a assistant chuan Carmen ne na chuan appointment ne sa ni lo mi pakhat ama dor du tu an local tho chu aron sha ter ta a Carmen ne chuan tunge ni aming asoyem tia alo zo chuan a assistant chuan ojilo ming chu aron soi chuak ta a chumhing chu harsha chuan Carmen chuan soimai turpo shelo chuan ahan ngoi deuh ren ro na engemaw chen hnuwa chuan assistant ne na chuan ole Luihtir ro adita a ojilo chuan
chu office chunga chuan tungi awa ma chhun don ti reng shelo chuan office a chuan aron luta a tuna chuan ahma alanda nang kha alo ni tolawa ama chu ahmela por em ka a thom no hak te reng bu chu a hlui hle to ani ti sha tak chuan a por fe phuk to maya ahma kha chuan san ma ti o khwa chuan thil engkim nei tu ni om dak mai in indivei takin ko chu nal tak neng akal ve za thing kha ani a tuna ero chuan alandan engkim mai chu alo dang lam zo to ni tuna chuan khulaya ankal chuak te reng po chu akal dan te a hui her te po chu adang lam zo to a ahma kha chuan indivei takin a hui chang wa mai thing kha ani a tuna ero chuan mi tu man ama chu anja to bik si lawa chapo the ani to lawa midik lawle ama ai din mon nyam jok te noi chia ching mi chunga diklo taka ti thin ani wang chuan mal chom na in a jui reng thei to bik lawani ojilio chuan karmini a han mu chuan a hmu tum lo na em a hmu ni ma se a lo la hai bik chuang lawa karmini chuan ama po chu midang te a lo chhon thinang thau chuan thada ka lo dung songin tanpui thena che kanayem a lo ti a ojilio chuan khungain min tanpui ro e tanpui na kamamoni nangma hi san matio khuwa loyar thaber eni thumi ten min lo shila chu wangin karon pan ve ta to mai che ni adita a har sanate chu karmini ne na chuan han soita a asum don na lama chuan har sana lian tham tak mai lo to kin chumi awang chuan anu le pa te ro a khom zong te po chu awai chuan achana chumi ani le thena tura dan chuan karmin ne na chuan tanpui na angen ta a ma che karmin chuan ke chu chung kulam thil buai pui tu kani a I har sana lam ang he chu ka buai pui ve theilawani min she thiam ro midang thade upan tur kala ko hmang che ti in alo shila ti chuan sum don lam thil buai pui tu loyar pakhat anje chuan na lekha chu ojilo ne na chuan abetani ojilo chuan karmin ne na chuan ka ina la ya I chunga ka thil ti zong ti kha engma ka thengel lawa ka in thiam lo em ani khungai takin min ngai dam thengem nang pu in ila thengilin ka jing lawa engai dam na be se ngam tur po kanilo na chungin min ngai dam the ne chuan kalom via wang atita a karmin chu han ngoi de wanga ti chuan chu min wa chuan khami hun kha sia jeng ka du to lawa ka ngai tuana hian tir reng ka du to lawa chu wangin nang po ka holo che ni engbo ni se hele kha hi la ani hian alo tan pui the nge che ka jing ani atita a ojelo chu zoi muanga thawin paper chu ala a on lam apanta a run hoile le in karmin ne na chuan I thleng sang ta hle mai kalum pui che atita a karmin chuan ni e pathian zara le ka theitu ka chhuana zara ka beidon du lo na wang ti in tun din mun hi kalo thleng ve thei ta ni alo ti a ojelo kal chuak tur chu karmin chuan lo thler zui rengin angai tuana chuan apa in ojelo pasala ane tur thu ashil zante anu in ani ne kor tur athui saklai te chu alo lang le wara chu ba kha chuan a pasal a chwa san nuwa lekha ajir the na the tu ba chuan te rim ta ka lekha ajir lai te le restaurant na ha ta ka na atho wanga atak sana chem chu mai te chu angai tuana chuan atak ang mai in alo lang le wara pona vakal chuakin a office kong ka chunga aming le ana thote lo enjia kal mai chu a ena lim takin anui warwara lotin na achana wang chuan pathian ne na ajelu in lom thu asui molani kan har sana ton len le te lam chu ain ang lo po ani mai theya ma se mishing tu bo mai hian kan nuna hian har sana te mang an na te kan tok chewin arin oma har satna na satak mang an ngoi na tham rum vong na tham kan nuna alo thlen po a beidong lawa pathian ne na kan har sana te thlen chunga the top chu a malam pan thin te chuan a to ba hlotlin na an chang le nge thin ani chu wang chuan kan nuna har sana kan ton mek chu engang po ni ro che a har sa in a khir viau po ani theye ma se pathian be sei tur kan ne ya ke mani in kan juru kan ti be don du lawa
malampana kan thei to pa ke campaign zel ani pho chuan malsum tu pathian hian ama ringtla tu te thei top chhuwa tu te malsum hi achak em ani ti ishi thar le thewang u athui deuh tu na a pathian thui ilongai thla ho le lukang u sam number za zum bakwana chang chum rupangana changin kan chiarange lalpa dan hlutna o lalpa ithu angzelin ichia hlo hi iti thachin ngai tua thiam na le sha na mizir ti rangche ithu bek te chu karing si a ti shioma ka umma khan ka wak bo thina tuna ero chuan ithu ka zum ta nang chu icha a thil tha iti boka ithu ra te chu mizir ti rangche chapo te chuan ka chunga dot an phua chopa ka thinlung zong zong hian ithunun na thu te chu ka vong tha ang an thinlung chu ril bo thaw angin a thawa ke ero chu idan chunga kalom thin ithurwa te ka zir the nan ti shi oma kalom kha katana thani rang ka chakle tang karu sang tam tak a chuan ika dan chuak chu katan a tha zo ke ithurwa te chu ka zir the nan ti shi oma kalom kha katan a thani rang ka chakle tang karu sang tam tak a chuan ika dan chuak chu katan a tha zo ke ichuwa ring tu te chu kanuna hian har sanate mang anate natna te po lo thleng ma che chung har sanale shomna te po chu ichuwa ne na kan ma chon ani po chuan mal chomna achang thina achang chuan kanuna har sanna lo thleng te hi pathianin kan thanna tura arwate ani lain thren khat ero hi chu setanan min ti chianan ahman ruate ani thina har sanna kan to chan chu engpo ni ro se ichuan thu zonga ama ne na kan ma chon ani po chuan turna te chu lalpan mal somna alo chan tir zel don ani